Good Friday te ni wangin drama kan lo da chuak luk thei lova emi hriat thiamna kan dila tuna tang chuan regular zawk ka lo da chuak kan tum tawh dawn nia Serkhan ati in lea vel chu alo zawin alo lian tha khawp mai a fan fe tham ni in a lang sakawr te an lo nei nge a eda chuan vakhawih chin vel chu a chak hle a van nei a ti thu te chu ha hi pin a hrilh hial ani nakinai en dawn nia tiin chawka lamah chuan a hruai phei da zawk a inin chu a hahdam hle mai nang anglo takin eda chuan alo ti leh khir a coffee duem kumeng zat nge ni Serkhan an alo ti pawhin chungte chu hriat ei tawh tur chelawm tiin alo chhang leh unawi neiyem neilo nang zawk nei bik lo nu leh pa teila neiyem neilo chu zawng ka sawi thui lo mai ang ani hmangai na lamte nimina khan kan in then i hriat ve reng kha nangma i nim ni chen ai ka thian te nen tunge enkol che nute i chuan zanja ei turin a sawm ngal bawk che aw tih tur dang ka nei a bialnu aya pawimawh enge tih tur awm mardin kan nei turin a siam fel diam tawh ania thautamna lam ka ei thei lova lettuce pawh awm tho lawm i ei teuh mai dawn nia an awm dun tawh hi chuan han in hnial vel hi nuam hi an ti ve hrim hrim tawh niin a lang in hnial phut loh chuan a fam kim thei tawh lo an ui siru sala chuan eda chu ala hmuh ngai lo awang chuan alo bauh ngek ngek a Serkhan a chuan lo be vatin alo thunun ngal thuai a a fing khawp mai anu chuan alo khawl a Serkhan khawng ei awm eng atinge phone lak thei lo thuthang hi a dikem ni tungei bialnu hi alo ti ngal zung zung nupui hual zawk ko kanu ehe khatiang pangpar zuar mai mai aya thadeuh duh thlan tur tam tak an awm si a seleni te pawh itimak ve em mai anu in alo tih tak vak vakah chuan eda pawh chuan a tawng chu alo hre ve vek a an piah lawkah chuan an lo ding reng tawh chu niin i bula ding ve reng kha em ni lo hruai vat te ka hmu chiang duan nia anu chuan alo ti leh minit sawm panga chiah hun kan nei aw kanu tiin Serkhan a chuan eda duh vak lo chung chu a hnung bulah chuan a hruai phei a nu aidani chuan alo melh hruk hruk mai eda ka nia a ti dek dek a Serkhan ka rem ti lo kan chhungkua kan tradition i hriat chian em kha anu in alo ti dai engma ti ngai lo kanu kan in hual ringawt a lawm pangpar zuar mai mai nen hian maw pangpar zuar ka nia chuan enge eda pawh chu alo in rawlh ve ta kan hriat chian lo hmeichhia hi mawi nei dawn lehkha thiam lo hi maw eda ka ni ka ti tawh kha lehkha thiam lo chu ka ni bik lo mem graduate ve thei chu ka ni lawm mahse tu fapa emaw awang hian ka zo thei lo zawk ani sawi vela Serkhan tiin eda chuan Serkhan a chaw en a amit ko alo san khum uk ringawt a nulah chuan oi le a tawng dan a nung chang a eng kim saw ka thi mai dawnin ka hria alo la ti zui edai ngai dan chu ani vak tawh bik lo ente madam i fapa nen hian kan in hual lo aw thlamuang tak khan awm rawh selinin pasal a nei hma chauh thla hnih chiah a derin kan in hual dawn eda chuan a ti zui ta hmiah mai a tak tak mu selinin a thik nan chi mawi tih anu in alo tih chuan aw an in then hma chiah i mo nu tur ka ni lo hrim hrim ka ni ngai lo bawk ang lungai duh chu eda bawk chuan alo chhang leh a Serkhan selin chu ila duh reng tin a em ni anu chuan alo ti leh a nangmah ni che in hria ka pa hril suang cheu tiin Serkhan a chuan a chhang dai an awm pui pala chuan ka hmeichhe duh zawng tak ani alo la ti zui mipa mak takini inu in min hmu si zia kha ngawi rengin i lo thlir liam thei emaw edai chuan a ti phei mawlh a ka hrilh vek tawh che kha Serkhan an alo ti ve thung heart attack ka nei lo chaw a lawm le ani chuan health check up kan nei ngai ani chu engwangin natna tha lo ka nei hlau em ni nia ka bulah i che tam dawn bawk sia contract ah pawh khan a in ziah vek tawh kha company ah chuan buaina a awm thu an lo hril awangin an haw zui ta a miloi te thian dun pawh edai leh Serkhan ate chung changah chuan an thu a in hmu fuh hlei thei lo zirani zawk chuan
dawt a sawi mai mai ani chu a ring tlata kan thian nu hian dawt min hrilh lovang tiin milaw chuan alo ṭanzel si a hma lawkin an in hau hrepa nihnih khat thil thuah lek an in hmangaih thar thut lovang engemaw thil dik lo chu awm ani a ti pawhin milawi chuan an in hmangaih theih loh na chhan tur a awm lo alo ti ve tlat office thleng chuan serkhan leh eda te chu an in hnial lut leh tawh mahse a thawhpui te bulah chuan pa ngai takin eda chu a hmel hriat tir leh thawva a personal assistant atana a lak thar thu te a hrilh Leila chu alo hlo thawng deuha mahse ani pawh chu a ban ta chuang lo eda chu lo kai hruai tur leh a ṭu la piangte lo kawh hmuh tur chuan a hrila an company in hotel an siam tumna ram chung changah buaina an lo nei hi alo ni a karadaka kha lo inrawlh ve in an ram lei tur chu alo chuh pui ve alo ni Pirili leh engine te pawh an buai khawp mai a chuta karah silin ini lova reilo te a hmel hriat eda inhual pui atana a nei ta daih mai chu engmah a chhan a hrilh lo awang chuan engine a pawh chu a lung awi lova karadaka chu vakhawlin hotelah in hmuh puiah serkhan a chuan a va sawm Leila nena an office tur chu alo te reuh si a hmun te leh tawt deuha ipik taka awm kha a theih lo awangin eda pawh chuan luh chin pawh chu a tum buai peih lo serkhan a chuan tla che turin min duh tina ni maw mahse a thleng ngai lovang hotel chu isa lo bawkang a tih chuan ka sa khawpang i duh chuan thianhlui kan nihna angin kan thawk dun thei reng alawm karadaka chuan alo ti serkhan lah chuan thawhdun chu alo duh ho lova karadaka pa kha sungdawnna ah alo tla che tawh a serkhan a pa wang niin karadaka hian a ngai tlata phubalakah serkhan a chu tlak chhiat tir vek a tum alo ni an inbiakna chuan rah ṭha a chhuah lem lo company lamah a let leh nu chuan serkhan a chuan eda hnenah chuan credit card a pe a zungbun chu a duh ang chi va lei mai turin a hrilh keimah ka in lei chaw panga maw mi in min lo hmu se a zah thlak dawn a sin eda in a tih takah chuan eng pawh ni se lo kawl ve hrim hrim rawh mamawna pawh la awm thei a ti ta ringawt a ka mamawh lo ka lawm i tiin eda chuan a la duh lova mahse a pe lui tho a thian te chuan in hmu an duh thu sawiin hnuai dani chu an lo khawl ringa a hmu peih hlum lo a ram danga zin anga sawi tur chuan sefi chu a hrilh tawp a serkhan a te chung chang chu an sawipui leh ngei dawn tih a hria a hmu peih lo ani tle reuh zawrhna dawrah chuan eda chu va kalin amah chuan zungbun chu a va lei ta nge nge a a zuartu bulah chuan te reuh te hmuh tham lo khawp a te a duh thu sawiin a te ber chu a thlang nghal inhualna zungbun thlang rang ber ini tiin a zuartu pa chuan alo hrilh nghe nghe a nulah chuan serkhan a chu alo khawl sik a kha hmeichhia kha kan neih mai a ngai ani chanchin ṭha lo leh neuh neuh a tam dawn tlat alo ti chhen a eda leh Leila te office chu a te reuh tih serkhan a chuan a han hmuh takah chuan claustrophobia a nei tih kha hre chhuak a bang te chu chhutchhiat tirah in ping phui khup lova glass lang tlang theia ping tur chuan engine chu a hril a chanchin bukhawm zawng zawngah chuan an thlalak chu alo lang tuar mai edaisak lutuk chuan a leita teuh ringawt a an thlalak te chu photoshop anih thu te sawiin bawlhlawh bawmah chuan a paih nghal vek a car lah chu alo ṭawng ve tawh bawk nen a thi leh ringawt thin a chutiah motor ena a kun duk duk lai chuan karadaka chuan lo hmuh in pui a ngaih le ngaih loh thu a lo zawt mechanic ka ko mai ang eda in a tih chuan a rei mai mai a lawm ka lo en a nge alo ti hlo a karadaka ka nia ka lawm i edai ka nia karadaka chuan tunge anih chu a hre daih tawh a eda zawk chuan ala hre lo car pawh chu reilo te ah karadaka chuan a ti nung thei ta hlo mai a thian nih zel a duh thu te a sawi a mamawna a nei ni pawhin bengha zel tura hrilin a phone number te chu alo pe a eda pawh chuan a siam tha sak awangah lawm thusawi nan pangpar mawi deuh a office ah thawn alo tiam ve nghe nghe a nu te chu vakhawl ngalin pangpar mawi tak karadaka tih hming ziakah address alo thawnh ah chuan va deliver tir tur chuan a ngen a
ani la chuan I bel patharim ni tiin alo fiama a motor chia siam that sak tu ani thu chu alo hril serkhana chu choiya chuan lo hruai nge yang che tiin a eitur siam zong zong te chu anute chuan alo hril kim le hman vek tawh na thawhpui tura an duh ber Mr. Secretary hnenah chuan naktuka engagement party kan buatsai dawna I buailo chuan local ve ta che tiin serkhana chuan a sawm thuta eda erawh chu alawm lo hle in rawn derna pawh awm miah lova a duh a thil alo ti kual pawp pawp thin chu a ngaih dan ani vak lo hnawang ani hei hi kan tih ngei angai ni serkhanan alo tih takah chuan a that chu kha zungbun chu ka lei tawh e tiin eda chuan a pe a en chuan te a tiin ho lam alo tih sak hle engin a chu kovin environmental hotel project design kha lo siam thaliang cheu ni tam tak kan buai pui tawh a Mr. Secretary Khan thaw ho chu duh ri lo ma se ka bei dong dawn lo tiin a hrilh le te a dawr ngaia bawk khan vakal le in zungbun bawk chu an vai an tha le dawr neitu pawh chuan alo dawng sawng tha khawp mai a VIP room ah chuan hruaiin an mahni zawk chuan zungbun te chu an lo keng thlap a eda chuan a lian hlawm lutuk mawi veng mahse ka duh lo alo ti tlat si in duh chawng kha thlang ula kan ti te thei tho ania an tih pawh in a stone zawk hi ania ka tih alo ti leh zela serkhan I van nei hle mai nula fel tak I thlang ani hi dawr neitu chuan alo ti nge adang an lak sak le a tlang vat la haw thwai ti ang inga nge maw I kher riau thin le serkhana chuan alo ti supa ka duh te chu ka thlang daih tawh lawm I duh le nangmah khan thlang ve tawh mai rawh tiin eda chu a tho tau dai serkhan chuan a duh chu thlangin a bun tir china alo tok chia a mawi khawp mai a lian deuh ti mai lo chu tiin eda pawh chuan nal alo ti ve khawp mai zungbun man hi kontrika khan lo ziak la ka ru le dawn che nia a ti zui le ngat serkhan chuan anu chu va khawlin naktuka in hual na hun ser pangai taka buatsai ka duh a kan huanah khan a remang ti raw alo ti ti ring mai kan lo in buatsai nga lang tiin anu chu a phur hle a mahse a duh angin hun an nga dawn lo tlat ropui taka buatsai a daw sin le seleni kha lo sawm nge yang cheu tiin serkhan chuan khawla off zui ngal dai chhunril tram alo hun tawh bawk nen dawrah chuan thil ei turin an peng haw a engkim mai chu a ngai ang thlapin lang mahse edai chuan ni dang ang lo riau chuan a hria nutei chuan meloi chu lo avin serkhana choiya a sawm thu le lo dawn sawn dan tura a buai thu te a cham ve deuh thu te chu alo hrila meloi lah chuan thurawn lo pek vak tur alo hre bik si lo zerani chu bisawk mai tur chuan alo hril tawp an thil ei lai chuan midang tumah an lo chaw lut ve si lova eda chuan maka tih thuatsawi mipui zinnuai hi ka ngaina ve lem lova serkhan an alo tih chuan ni dawn tak nang te chu robot a lawm nih le ti dei la enge hnawanga in hualna party buatsai I tumna chan chu eda in alo tih chuan ecological hotel siam kan tuma ram kan mamu a pakhat hotel saknan a lehlam agriculture atan mahse ram pakhat zawk chu karadakan mi phakar leh sual takin lo lei ve tum tlat mai a ram pahnih chu kan lei lo chuan kan hotel chu karadakaram bula awm ve reng dawn tina ni a chu ka duh lo ani tiin serkhan a chuan alo hrilh fia an haw tur leh seleni te lo chawl ve tur chuan in talk ta chiah mai a inchibai in kalsan mai an tuma an ni lah chuan inkom ho an duh thu an lo sawi tlat bawk si tuilo zet chuan an thu ho leh ta ringawt a enin hualna zungbun chu a vanalh ve a seleni alo tih chuan I tah hi a mawi daih zawk a lawm a bialpa chuan alo ti vata in hmangaih ber awm ang tak chuan eda leh serkhana te chu an phul hlut a engtik khan nge in lo in tawn reng a seleni chuan alo ti thut mai nihnih thlahnih kalta khan tiin an chhan dan chu a in ang ta lo thlahnih hmalam te chuan London a awm reng sia seleni alo ti leh zeuh a
Nia Londona kom lai ve thawa nia tiin eda chua lo phamoi le zungzunga ripo omzui du ta lo chuan ni danga chei ho in tiamin an hosan ta ni anin kai deuh kher awang khan selini chuan a en zui wangwang nge nge hokonga chuan eda chuan selini chu a fak hle a hmel tha in a fingfel si a belnu ta na a lo thlang chat po kha makati lo thu serkana hne na chuan a soya kanin hualna tura i lo som hlo kha a ti chi khop mai ti zongin serkhana chuan a lo chhang ve thung Karadaka secretary chuan pangpar mawi zet mai chu a lo dah lut ta a petu chu eda ni tia hriat chuan Karadaka pawh chu a hlim hmel khop mai serkhana chuan a ngai dan tha deuh mai a nei ta a hrana hotel le a bul vela huan siam kher lovin hotel bulah chuan terrace siam kuala hotel chu terrace hmanga cheimawi mai chu a rot ta chu edai idea nih thu te a sawi hnathawk te pawh chuan tha an lo ti hle tichuan project thar tur chu an vai chuan an siam ngal ta luai luai an thawk rim hlawm bawk an bel sei aia hmain an zo fel thei dawnin a lang Nuteila chuan in lo haw dawn tawh hei table pawh ka set fel vek tawh ania a lo ti chhen an buai bawk si nen an haw hman a rin lo thu eda chuan a lo sawi a Nuteila chuan chhuan lam an siam mai mai emaw lo ti tlat ka lo hruai ang cheuh a lo ti tlat mai a ngai lovang kan lo hawm a yang tiin eda chuan a chhang ta ringawt serkhana chu a va hrilh kan hman lovang lo kan sial mai rawh a lo ti hmuk naktu kha kan zawh hman a ngai ani ka nute i a lo in buat sai vek tawh bawk si edai na ti pawhin naktu hma kan zawh fel hman ngei ngei a ngai a lo ti leh tlat a rei lovang chei zawh ve leh kan chhun zawm leh mai dawn nia edai chuan a lo ti ve leh ngat a tawpah chuan an inzui chhuak ve leh ta nge nge chu hmeichhia ina an boss ber rilru a hnih sak thei tlat mai zel chu hnathawk te pawh chuan mak an ti lo thei lo ni serkhana mi zia hun rei tak lo hre chiang tawh tu tan chuan a mak ve em bawk ani